ole wena chuanin YouTube atanga Pawisa Hlawhdan kan ina YouTube han kan lu tanga masain chuan hei helai dinglam chungkila hian ta hian ti hian channel kan nei to ni ta ase Pawisa kan la hlawh thei lo ta ni hei upload te pawh nol ta ni chuan ni Pawisa hlawh thei dang kan soyang Play Store a kan lu tanga chuanin YT Studio ti hi kan download tang chuan kan download tanga hei dashboard content analytic comment le earn nei lo om ta ni ti chuan earn na hi kan lu tanga chuan hei ti tur mi lo peta ni requirements to apply te hi subscriber sang khat kan nei thlina nga ya chuan kan video kha an en zong bel khom kha dar kar sang li mo 4000 hours ani huna chuanin 10 million views kan nei huna khanin hlawh kan nei thei dawn ani baki han ti turam lai verification te kha complete chapter atuna hian om ta ma se one na hi complete phura ngai ta ni tuna mi ka account thar ania tuna 37 subscribers kala ne chuanin YouTube a hianin video a sei lo khanin omzia nei thui em boka video sei te ilo upload thei ni chuanin 10 million views te 1k subscriber te nei khanin i hlawh pun chance kha tam ti khalo hre bok ula in hlawh pun chance kha tam chuanin hei tulai YouTube channel YouTube atanga sumlak lo te tam ma amai ro chu mi zong ti chi ni lova ti tur big chi ten oma chuwang chuanin a phur na zong ti chi chu ni chung lo ti kha lo hrele bok ala chuanin hei ama sabera chuanin 1k subscriber nei ngai kha pawimo chuanin darkar sangli in video kha an en tlinga ngai viewers zong khan chuanin 10 million viewers in ei china hlawh i mu ve to don ni i account a kan dollar sign hi alo om ve to ang khati zong kha ni selai lo hlawh pui ve ngai ka bai se